ole amasa in kan channel min lo ngai hlut sak thin tu zong te chunga lom thu kan soya la ten run request a comment ten run petrina heng te hi lom hom ani ke ni hi aizola tui kwal sauta kan oma mun trang in comment ten run petrina he lom hom ani tuna chon Christian labu number zathum somuruk panga ka Chhandamtu ka hmuh chinah ti hian salei la he la hi aizol la mai chon kan satle mang reng viau in ka hria chim lama kan va om te chuan lung le te chuan kan sa fo mai a hlamoi tak mai ani kan sangna tur ki hi g ani don ani -5 in kan sa don ani Chhandamtu ka hmuh chinah nun dang lam kan nei ta across a chang ai na ka Chhandamtu nei ani ka lungai lo ma chan lâu đã lẽ rin hel abu Chhandamtu ka hmuh chinah van ram ka dak lo he ti ang Chhandamtu ka lo ring ta ka lungai lo ma chan lâu đã lẽ rin hel abu Chhandamtu ka hmuh chinah van ram ka hela hi ti moi dang lam ve deuh tu chu a thunon a hian ka lungai lo ma chan ti lo na le rin hlel a bo ti la hian ya ria an lut hi adang dai ve khop maya ti moi tu tak mai ani ve ni tin he la hi asap la chuan since I found my Saviour tiania ka Chhandamtu ka hmuh chinah tina ani sacred songs and solos a number zariat somriat panga ani azo tong le tu hi pulian dala ani ti khan chang ni le thunon kan an sa chang li ania kha hriat chon har to lawa ti khan du tok phot mayang